ti chuan kar phasa ni lai ni tlai khan kan CM in MLA te le an ko pui te theu choi pui ka du chawa legislature party meeting kan nei bokanga tin chai du te kan nei do na ati boka ti chuan in hnuaiah dining hall meeting room ani ni deuh thuang chu CM banglan hnuaiah kan in kawm khawma ta chuan hun ser hmang turin CM in min tia hun ser ka hmanga tongtai na te kan neya athu sai shave ula ka du em chu MLA te le an nu puite min zil na thu hi ani kan CM ina podoma na min zil na thu hi shave ula kan du a chu YouTube vela po hian soilan alan ni lovin ka hiya voina hian hantar lan kan duwa MLA te le minister te ta na min zil na thu chu hei hi ni a minister te MLA te kha nang mani ni nei ru theilo zom pui in ne nga ya tho pui in ne nga official in tho pui lo chuan ni nei ru ngot theilo chu wang chuan in tu mai in official tho pui lo tur ti kha ani chuan min zil na ani bur mai ni chu kan zom te po a thale in ka sia chu tek tur chuan MLA dang te po ani tura ka nga ya chu min zil na toy te chu a hlu ka tia zom ngei po kan tum tura ka nga ya official kan tho pui chuan a buai thak zo vek ani chu tiang tur ni lovin zoram ta na thatura kan tho pui ro chu atula in rem siama ani lo zonga practice tura ro chuan ke ni lam hi chu kan chak don lo ani tia kha kan tar lang duwa tin le lama hoya no ho azil na chu hei hi ni ta masa te le amasale te anu ho kal khoma MLA nu puite kal khoma anin ti siak ang khan ti siak velo tur tlereu nei nala in ti siak lo tur tlereu nei nala in ti siak chuan adot chu in pa te in nor anga in pasal te in nor anga chu chuan thil thalowa a hring chuak non chu wang chuan in tu ma khan tlereu nei nala in el reng reng su atia an tai tur nia a soi chu in pasal te na an tho theina turin thei top lo chho ula in fa te an mol pho lo na turin zirna lama le pathian lama thei top in tong traina nen lo tang ula chu MLA nu puite na in ti tur ani atia atoi le na nga atok le in ka sia ama po ngai to na lo seng thui le in ka sia chung anga kan kal thei chuan ZPM hi chu a phurom ka tia wena po hian ZPM MLA han ni ve ringot hi prestige pakhat chu ni ve in ka sia a kan ho to te zara chuti ang chu CM ina min han zil na chu ani a wena hian in thiat vetan ke ite maya khan soi ni